Chibai levek ule voina chuan Australian Post apocalyptic fiction film kumsang ni som pasarian ti chua Cargo ti movie munom le lungkoi tak mai kan en ho le don ani a munam in ti ve ngei po ka bei sei Andy le anupui le afa kum khat mi lek an lo langa mun fian real tak Australia thingtlang mun pakhata houseboata an cheng me kani anom na hmuna chuan virus laum tak darkar somli pariat lek chunga zombie a mi ti chang thei hri aleng me kani chutia longa an kalzel lai chuan tlailam panga hian naw pang pahni luibula anin fiam lai chu an hua Andy chuan kau tumin aban vai vak vaka chutia au chu naw pang te pa chuan lo mu in asilai la chuakin alo tina an kalsan ta ani chumi tai vek chuan Andy chuan an ei tur mamo te tuya lo lang chu mu in sangha suana chuan an suak chuaka chuti lai chuan ke chuan an ei tur ne de chu atlem to hle ti lo hril ve boka Andy le ke chuan khua a kala ei tur te zon an rotta ani mei cheno pang pakhat lo langin a phei khoka hian na lo sui bet meka Andy te lo lang le in Andy chuan vau kama sailboat pakhat lui to tak chu awa mu chuak lo moya chuta tang chuan an ei tur mo te an la chuaka chuti alak chu lai chuan Andy chuan thomak tak hi a hria ngai poi mo loin akal san le ta chuti anga an pa in ei tur thanem tak alo hon chu ke chuan a ring hlel ruang reng hle a ma se Andy an thil a hril fian hu chuan ke chu ril rudam takin om ve le theita ani ke chuan Andy chu chol hadam turin atia Andy po chu reilo te amu hilin amu thilai chuan ke chuan Andy an long a hmuna hmun kha vakalin ei tur valak atuma ei tur alak mol mol lai chuan thomak tak chu a hreveta kalsan mai theilovin an en fi vela ma se chuti lai chuan mi tu emo hian longchung ril lama apot lut thut mai le Rosie tabri awang chuan Andy amu tuilai chu lo harin ke an en kola ma se a mulo Rosie chu pomin ke an zong kola chuat laia thisen ra na nu an mu chuan chu thisen chu zuin bathroom an vatlenga bathroom a chuan ke thisen chuak nuau mai an va puta chuti lai chuan ke chuan Andy an longatanga bag a chhar chu lo hain bracelet hi a hmua chu bracelet chu bun vatin virus akai tanga adar kar zat a hriat thei pha injection na tur mule in chu injection chu an thluaka alu tanga an taksa chunga virus lo lut kha zombie a chantir dona rap thak taka anom lo nan apui don ani ti chuan ke chu injection ta Andy le ke chuan ruam han na siamin an houseboat thuasana medical lama tanga puina dil an tumani an kalkonga chuan ruang kang bangte an huboka me chetlei rol tu ti hriat lo a hming thu mi hian a sketchbooka alo ziak lai hi alo langa om na hun chu kalsanin sajapui thi to hi khuara apaya chumilai tak chuan thil ei ri ruap ruap a hria abeng hupin atlan chevata Andy le ke chu lo lang le in motor pakhat hi an hmuhlola ke chuan a seat nunga thil engban tak chu a en fi vela chuti lai chuan Andy chuan an gas tank vel chu lo check fel bokin tan chua an tumta chuti tlan chuan tumlai tak chuan zombie pakhat hian lo bei thut mai le ma se har satna em nei lovin an tlan chuak theya reide ulek an tlan hnu chuan Andy chu kong sira dingin an tlan na tur mem vel chu en fi vela chuti la chun ke po chuan Rosie diaper chu alo thak mek boka chuti lai tak chuan ke chu tluin maktak mai hian awma thisenin aluak boka Andy chu kar atanga tlan chuakin ke chu afaman bet thuaya ke chu zombie achang hnai to ni ti hrethiam ngal thumi lo lang le in khuar chunga hian rul apai lut lai hi alo langa ma se thil ei ri eng ma hriat tak lawa chuan man mo takin azuk en fia ma se atlan chheleta
ke chu pa ngai takin alo om chho le ta a hliam de chu ti fai tumin an en vela ma se thisen ni lovin thil engban tak a hmu chuan kar atanga tlan chuakin endi chu a hau tawak mai zombia a chang trep to ti a hril lo awang le a fanu a kai ve ang ti a hlo awang chuan a thin rim ani ma se endi chuan lo beng dai the hramin an kal le don ta endi chuan motor kong ka honna chu ti chia in ke atlan chualo nan atia an tlan le ta a chuti lai chuan konga hian mi pakhat muthutin an helna lama thingkung an chuta bur mai le ke chu thi trepin an naute Rosie ero chu a hnunga seat belt a vo awangin ala him hle a chuti lai chuan endi chu ni khoshalawa omin a hnu rei tak nuwa chuan alo har chuak le ta an hoi kwal vel chuan anupui ke chu zombia a chang ve ti a hmuwa vanduat thak takin ke chuan endi chu a se manani chuan endi chu man hmo taka tlan chuak rok rokin bracelet le injection na chu ala a bracelet chu bunin a injection ve ngal bok ti chuan Rosie chu pu in ke in an kal tangat ngata Rosie chu anu ngain atap ngak renga ti chuan endi chuan anu pui ke perfume chu in kapin Rosie in anurim a hriat ta ka chuan abang vele mai boka chuti lai chuan endi chuan zombie pakhat an accident pha na pa kha va hmu in ven nan thingbung hi an langota thumi chu lo tlanin chu zombie chu apa alo ni a thumi chuan akut chu lunga tikakin thisen chu thinga ata ta ti chuan zombie chu akal bota endi te chu kal zelin kein alo hril lok na hmun an tumram endi le Rosie chuan an thlengta endi chu school luya chuan lutin eta ti hmingpu zirtir tu hlui hi alo oma eta chuan endi hliam na chu lo ti fai sakin nammol ho chungchang te a hril vei luama an zirlai hlui te po an thi to thu te po a hril tel boka endi chu pona chuakin hradeu hleka nammol ho in mei an chem hluah mai chu a hmuwa nu pakhat hi a au vo boka chumi zan chuan hospital room a chuan endi chu buain thisena luakin ni khoshelawin atlu der maya atuk zinga a har chhuale chuan eta le afanu bula chuan vakalin eta chuan thumi pa a hming uili chu afanu en koltir turin endi chu aron ta ringot maya eta bok chuan zan lama an mai chem khan zombie tam tak ti hlumin an him thai pha ni ti in a hril fia boka ti chuan endi te chu an kal chuak le ta a Rosie tui pe turin ating chola an kalkonga chuan zombie then khat munuala a then chu bungbu in an lulaya an lo phum boka endi chuan motor hmu in avakal hnaya ma se mi pakhat a hming Vic ti chuan silain endi lubul loka zombie chu lo kap thal top mai Vic chu tank kara alo tang alo ni a endi chu motor chabi peka amala chuak turon ain sim rem puita endi chuan lo pomin Vic del tu tank chu motor chuan hnuk chuakin Vic ate chen lam an panta a Vic ate chen na an va thlen chuan anu pui lo rein chuan mi hring dang damlai a hmu chu mak ati em a Vic chuan Rosie chu na an tho chungin Lorraine en koltir turin endi chu a hrila Vic chuan mi hring hrisel thapa ngai chu keisa da in zombie ho in eituma an local huna zombie tam tak alo kap thina ni endi chuan thumi kecha avahmu ve chu alung oi lo hle a Lorraine chuan an tombuk chunga chuan Rosie chu lo ompuin karen om lo lai chuan Rosie chu atlei lo em a Lorraine in ti tleituma an pom kang chu thilnem ban eng tak mai chu Rosie puma chuan a hmu ve ta endi le Vic lo lang le in case danga an kal le a Vic chuan zombie te an local theinan case bulvela chuan radio onin thisen a the dar boka ti chuan endi le Vic chu an puka chuan an let le ta Lorraine chuan Rosie ati fai lai vela thil thleng chu chip chiar takin lo hril ve boka
Andy le Rosie a infiam lai chuan Andy kut chu alo khur ta chiam mai chuti lai chuan Lorraine chu lo kalin Andy bula chuan Vic nupui ani lo thu le Vic an ama ain chan himnana apasal le gas planta thokdang zong te nena thitura akal san thu alo hril ve mek buka chuti lai chuan Vic chuan Andy chu asilain alo chut hlut topa bom chuanga chuan thumi nen ada dun ve ta Andy alo har chuan zombie tam tak local khom chu a hmuwa zombie ho chu hruai khom theinan thom ring tak a chua zombie tam tak an local khom ta zombie de chuan bom kalna kongka chu potkawin Andy le thumi chu an chuak thei ta a an chu ve le ina chuan vakal le in Lorraine le Rosie po an va hruai chuak ngal boka Vic chuan silain alo tina Lorraine chuan Vic chu ti top tumin a beya ma se Vic chuan atum lo dewin Lorraine chu akaplum ta Andy le thumi chuan Vic chu an tlan chu san thei hrama ti chuan chu zan chu mun tereu te ya ri an tumta ain phona hruite chu an phel sok soka chuan zan laia chuan thumi chuan thom hria in Rosie nen chuan an bir hmal thuaya chu thoman en chuan Andy chu zombia alo changtan mek ti thumi chuan a hua atuk jing ania Andy le thumi chu ti in thumi pa chanchin te chu an soi dun vela chuti lai chuan thumi chuan thinga apa ruang chu awa muta thumi ril runa chu Andy chuan thlem vatum ngela ma se thumi chuan kalsan tura ati tlata wangin Andy chuan a kalsan leta ani chutia akal zel lai chuan Andy chu a boi le a leya alu phum tumin le chu a hai khuara thumi chu ril runa taka thingbula alo din lai chuan Rosie trabri reta a ti chuan avakal tawata Andy a alo har le chuan thumi lo omreng mu chuan mak ati le thumi chuan luibul thleng kalpuin longa an chuanga ama a Indian naupang ho a hmu na lam kha an pan le ta ani ti chuan a hmun an va thlen chuan Andy chuan ama a ami hmu te chu azong kwal ngala an pa ber zombie in alo se to chu hmu in an pa ber chuan silai hi alo kenga an chung kwa zombie a chanvek ai chuan an chung kwa chuan in ka hlum vek alo du hi alo ni ti chuan Andy chuan a kalsana hladeu taka tanga silai puak ri a hriat chuan Andy ril ru chu ana hle a ti chuan chumi te in lam chu a chuan avakal le a silai lo tla chu charin ama po in ka hlum ve mai adu rum hiala chuti lai chuan thumi chu abula lo kalin ho adu to thu Andy chu alo hrila ti chuan an chuak le ta railway hlui an va thlen chuan mei khu mu in chulai hun chu an va pana ma se Vic alo om Andy le Vic in hial boi lai chuan thumi le naute chu truck chunga an lo biru a Vic le Andy chu a in sualta Andy chuan asilain voi ni kap ma se vanduai thak takin aka thel ve a ti chuan Vic chu lo chuak phein thumi chu alo soi sata hrep maya Rosie po alak sak dai Andy chu lo harin asira thumi lo let reng mai chu vapan nain an endik thuaya thumi chu van nei thak takin alo la tho Andy chuan Vic bula kalin Rosie chu pelet turin an dila Vic chuan lo phallo na samai ma se nial fe hnu chuan Vic chu rilru ke somin Lorraine a tha awang chuan rilu na ema Rosie chu Andy a pelet le ta an pathum chuan an kal le ta nak a Andy chuan zombia a chan hmain hun tlem te chi anei to ti entry a thumi chu afanu Rosie chu lo en kol sak turin angena Andy chuan zombia a chan pal thuta a selo nan aka gam sil a hno mi bok amitte lo dang lamin a taksa te po alo dang lam tana chuti chung chuan naute le thumi chu puain akalpui trawa thumi chuan sahring chu Andy ma khain arima hriata
malama panzel theinan ati ani an culture char hnu chuan nammol ho omna chu an thlengta endi chu lo ti dingin thumi le naute chu thumi nu chuan alo la thathuaya endi chu tha tumin an feiken chuan an tin ta fur mai thumi chuan lo phal lowin perfume ala a endi hmaizona chuan akapta chutia endian anupui perfume rim a hriat chuan awm dan po alo zia le sot asin toplam alo langa thumi le naute chu nammol ho omna chuan omve in an duat hle a thumi le anu chuan rozi chu ahan pom kanga rozi dura chuan kalome ti hi alo inziak reng mai video hmunam tak tak te kan en le zel theinan ka channel hi min subscribe a min lo like sak theu turin ka som le vek cheu